Awle, ngaithlatu leh thlirtu zawk zawk te in vaiin chipai vek ule. Vawinia chuan Saiha Post Office ah chhungkaw tam tam tak buaina an tawk mek a, hei hi ih phone call record hmangin ah kan ngaithla ang a ah Thlitu leh ngaithlatute a bul tanga tawp thlengin chiang zawka inhriat theih nan a lo ngaithla phawt mai la ah ka rawn tawng vak lo mai aw ngaithla tawp mai la enge an chanchin te lo ngaithla ila a tawp lamah ah kan sawi dawn i aw ngaithla phawt ang. Nangmah kha i hming leh i veng leh khawi khua nge ni tih te kha min han sawi sak la, i thil ang i thil tawn ang ang te kha min han share sak mai dawn em niang? Aw aw. Ka lo sawi ang aw. Umm. Umm. I keimah tak hi chu HCC la bik a nia. Chuan HCC ka pawh nge hi ka fanu nia ama tan hianin kum nga chuanin fix in kan dah a nih chu maw. Umm. Date Date ni 13 thla khat kum 2022 khan kan dah a, tun hi kum thumna kal ve mek a. Chuanin nimin lamah khanin hetiang thu thang te kan hriat avang khan ka pa bulah vawiinah khanin zu kut ve hrim hrim la, account hi zu set tir ve la ka tia. Ka pa chuan aw a tia, a zu chhuk a. Account ah chuan zero balance tho a awm min lo ti. Chuan anmahni khan application lo ziak ula, lo theh lut lo u min tia. A lo chho leh a, chu application chu kan ziak a, a zu chhut tha leh a, mahse hemi tuna daka an pu ber hianin i hetlaia ti i kan pu ka lo phone phawt anga chuanin kan pun a tih dan angin in ti dawn nia min tia i lawngtlaiah a phone a, lawngtlai atang khanin an pu ber khanin i anmahni a thei chuanin i account neitu leh a bu kha lo keng thla sela hetah keimahni kan lo ti tum dawn nia. Intia chu chu naktuk ah hian chhuk kan tum a maw? Aw. Chu maw te han bar phawt chu engtin nge ni dawn? Chu chu vawiinah khan maw? Aw. Pawisa in va check khan balance kha eng zat mah kha lo awm lo tiraw pawisa kha zero balance. Aw zero balance aw. A va zia kha thil kha maw? Aw. Ani chuan tun hma a kum eng engti kumah khan nge in lo dah a? Kum 2022. Ani chuan khami kha tuin nge lo kawh hmuh che u? Chutiang a kawh hmuh kha awm chuang lo a, tirah khan keimah tho khanin i keimah tan khan ka dah a ni singkhat kha. Aw. Chuanin khami singkhat ka dah atang khanin a hnuah a khum a tlin tawh hnu khan kan zu kal a, kan zu la ve mai a, chu pawh chu tha deuh chuan min pe mai a, khami vang khan ka fanu tan khanin a hran pahin Account ka hawn chak leh a, ka zu dah chak leh a ni. Chuan mahse tun hnuah chuan hetihian a lo awm leh bawk sia. Ani chuan nangmah lo account kha maw? Aw. Tunah hian pawisa kha a lo awm ve tho em? Aw, sangkhat leh tih chu awm a, vawiinah ka zu check tir leh khanin kha chu a him a maw? Engmah chungchenna kha chu awm lo. Chuan khami an manager an tih mi kha, khami kha ai ruk thu buaiah khatiang vel khan buaina a nei tih vel kha a awm a, khami kha i hriat zawng te kha ni em? Amah tak hi chu ka hmu ih ka va dah lai pawh khan ama kutah khan ka dah a maw? Chuanin a receipt te pawh kha ih ka dah ka dah ni khanin a bu kha min pe chhuak theih loh vang khan receipt kha ka dil a, receipt kha min pe a, tukah khanin a bu kha a kut atang ngei khan ka la ve leh a. Khami tang khan ka ngaihven zui tawh lo tikhan kan awm a, hei a kum thumna a lo kal ve tawh a. Chuanin tiang thu thang te thu thang te awm vang khan pawhin lamah kan zu ngaihven a ni. Nia e, a zia lo khawp mai tiraw. Khatianga in pawisa in pawisa in dah khatianga in han loss tawp mai tur kha chu a zia lo kan tihpui khawp mai chu chuan maw? Nangmahni hi eng hnathawk nge in nia khatiang vel kha sawi a rem em aw? E, a keimah tak hi chu hnathawhna ka nei lo a, ka pa hi puan thui nia maw? Chu ni mai kan eizawnna chu. I i pa zawk a nia. Chuan nangmah e i pa hovin in awm tihna. Aw. Tunah hian pasal i nei tawh lo. Aw nei tawh lo a, chuan ka nu leh ka pa leh ka u mipa pakhat leh ka fanu leh ka u fate pahnih hi kan bulah an awm a. Chuan keimah. Chuan tikhan i pa puan thui hmang khan leh Khatiang thil dang dang vel khan in fate kha in chawm ve hlawm tihna tiraw? Puan tui hi ni ber mai hnathawhna dang chu engmah kan ti lo. Nia, aw a zia lo khawp mai khatianga pawisa in han chan kha social media lampangah khan kan han hmu kha maw? Zia lo kan lo tihpui khawp mai chu a, bakah engtin nge hmalak chhoh zel kha in tum tih kha min han sawisak thei ngem le? Chu lamtuk ah Lawngtlai ah chu phawt a, Lawngtlai atang khan engtin nge min lo tih dawn kan hre hrih lo maw, kan kal phawt lo chuan kal tawh hnuah chanchin awm chuan mi tang khan kha lak chu ni mai, min lo chhan dan tirh khan ni mai chu. Khatah khan pawisa kha maw la chhuak thei chuang lo la maw? Khatah khan court ah emaw khatiang FIR tih vel te kha in tum em? Aw, court ah chuan kan kalpui nen chu kan siam a. Chu ka hre hrih lo le kan siam hrep lo. Chuan thenkhatah khan anmahni a thawktu te kha an polite lo hle tih te kha kan lo hria maw? Aw. Kha kha nangman i hmuh dan vel i vawiina i va kal khan engtin nge an lo biak cheu tih vel te kha sawi a rem em aw? Keimah tak hi ka kal lo a, ka pa hi a kal a, ka pa kha chuanin an lo biak dan kha chu tha reng a nia, eng vak mah kha sawi lo maw. Chuanin anmahni zawk khanin Lawngtlai a kal ula a rang zawk ang hetlai atang chuan hun a duh vei lutuk ang an lo tia. Hemi vang khan a chhuah chuan Lawngtlai ah kan hring anga kan Nia khatianga pawisa tam tak in han chan tur kha maw. Mi tam tak pawn an lei nat cheu ka ring a. Bakah tunlai chuan he mahni sum chen pawh hreh lo a, midang rethei zawk leh pachhia zawk te tana ding tlat maw? Hetiang mi inpe tak tak te hi an awm ve thin a, hetiangah pawh hian in hmalak chhoh zelna turah pawh nangmahni lam tang tlat maw? Tanpui duh tute pawh hi an awm kan ring a. Chuan nangman sawi duh sawi belh duh hrim hrim te a dang neih chuan min han sawi sak leh la. Va rawh ni e, kha kha ni a sawi dik khawp mai. Hei keini ang rual tan chuan a cheng sangkhat pawh ni se e keini tan chuan khitah vanna rah ang tiang deuh khanin neih hi har khawp mai. Heng te hi hmu let thei se ka va duh tak em. Ngaithla chhunzawm leh phawt ang. Chutiang a han sawi deuh tur vek chu ka nei lo. Khami maw in pawisa duh dah chungchangah leh he post office hi i hmuh dan vel leh mipuite hriat a Nangman tha i tih kha min han sawi sak la. Keimah chauh chuan chutiang a va sawi chhiatna tur em em chu ka nei lo maw? A tira ka lo dah thinah pawh hetiang engmah ka tawng ve lo a, tun hi ka vawikhat kan man ve mai a. Chuvangin anmahni thawktute pawh va mawh chhiatna tur em em chu ka nei hran lo. Chuan khatah khan in pawisa kha in hmu let leh lo nih chuan Court a court a kal emaw khami kha thutlukna kha in la siam rih lo hrim hrim a. Aw, aw court a kal kha chu kan hmuh let dawn loh kha chuanin kan thil ruk ve deuh a. An thil hi hmu phawt ila engtin nge min lo chhan dawn tih hriat lo maw. Chu kan hmu ve ve thin phawt ang a chumi hnuah a chhan dan a zir kha ni. Chuan midang ho pawh hi hemi chungchangah hian buai hi maw buaina tawk hi tam tak hi an awm ang tawh. An awm ve nual ang ka ring ka vawiin a a pawh khan ka pan an awm ve nual a tia maw. Mahse keimah tak ka chhuk loh avang khan a ti nge ka va hre chuang lo a. Nia aw a zia lo hle mai tiraw. Nia hemi chungchang velah pawh hian maw mi thil hre zawk ho te pawh rawn kawm leh ka tum ang a maw? Nia in thil tawh vel chu kan lo hria pui kan lo tihpui khawp mai cheu a chuan engah pawh chu ni se hun tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi aw. Tikhan nge kan duh tawk mai ka nge an ah han hmu let leh hram se la ka ti khawp mai ni tiang te hi ah an kal zel phei chuan heng te hi thu nei tu te sorkar te pawn an lo hriat theih nan a view viewer te pawn ah lo share darh ula enge kal dan tur te te. Comment ah pawh rawn dah ula enge a ka ti mai a ka khawngaih ve tawp engmah chu ka ka ni lo na in tiang hi chu hmu leh hram turin ka duhsak pui tak meuh meuh a ni e phawt ang chuan comment ah i rawn sawi zel dawn ni aw.